pa nen hianin kum ruk chhung kan inzui ve a, chumi hnuah 2014 khan October ni 17 khanin kan innei a, tichuanin 2015 October ni khatah inpui tangin kan indang chhuak a, inhrang kan chang a. Tichuan kan fanu hi October ni sarih 2015 vek chuan a lo piang a, tichuan chumi kum vekah chuan December thlaah khan kan pa hi a mawng lamah hianin harsatna a nei a, chu chu doctor te hnenah kan kalin fistula a nei tih kha an lo hre ta, an lo hre chhuak a, tah chuanin A fistula chu fistula chu hei hnai la ang kha ni mai ta, chu chu a hnai chu doctor ten an ti chhuak a, tichuan dam ang khanin a awm chhunzawm a, amaherawhchu 2018 kum khanin Guwahati a kan awm lai hian November thla 2018 November thla khanin a rawn hlet kha a rawn chhuah leh ta vak mai a, tah chuanin kan mang ang em em mai a, GMC ah khanin Guwahati Medical College ah khanin kan a hnai ti leh chhuak chuanin doctor ten an zai a, tichuanin dam lam kha pan thei si lo a, Aizawl lamah khan ambulance in kan haw ta ringawt mai a, tah chuan ambulance a kan haw kan haw thleng a, ZMC lamah khanin kan inzai leh ta a, Aizau zawk khan an zai a, tichuan hmun hniah an zai a, zau tak a nih vang khanin ih enkawl chhung kha rei em em mai a, mah pawh a mu rei a, khami kum a mut kum te phei kha chuan tun ai deuh thaw tuna a cher ai deuh thaw hianin a enge a cher hman a ni. Tichuan Pathian hmangaihna zarah 2020 kum kum tawh lampang ang a nih chu tiangah chuanin a han vei nghak chhuak ve thei eng a, amaherawh chu chung chung pawh chu na chhuak a nen vek zel a zai a, mi in zai tura sawma kal pawn na chhuak a nen vek zel program kan nei a tikhan kan chhuahna hrim hrim inkhawmna pawh ni se Na chhawna nen kan injection a, a khelah hian ka jection thin a. Chuan biakin ah pawh ni sengin a thutna tur hi chair hran hi Kohhran hoin an an siam sak a, an buatsaih sak a, hma hmaah hianin an thut tir thin a. Tichuanin hun kha kan hmang zel a, kan fanu ka nen sawi tawh ang khanin kan fanu Zirna vangin MZU ah Kendriya khan routine ve kan duh si a, chuvang chuanin kan hri lamah hianin kan han insawn thla kha a ni a. Tichuan kan hrilah hian May ni khatah kan rawn insawn thla nei a nia, June, July chu tikhan dam awm ang khan a awm ve leh mai a. Tah chuanin kan hrilah hian mithi inah mithi ina kal a. Huangpu nih te hi a nuam a ti em em a, dan hrinah hian mithi cancer ve tho kan thian nu ni unau nu ni ka hria, chumi chu a thi a, kei chu ka kal thei lo a, kan pa khan kan va kal a nia tia kan unau pa helai a awm retired a, chumi nen chuan an kal a, zanah ih zing lamah khan an rawn haw chauh a, kan khuang te kha lo ru deuh a, hetiang ang bench ah a duh lo chi. Ah nge hetiang a duh bik dah ka hre chiang lo a, ka va thu ve tlai var deuh zak a, ka ngaihtuah em em a, ka call char char a, amaherawh chu khua ka lo but avang khanin call kha a lo la thei lo kha a lo nia, chuan a rawn haw a, a tuk deuh mai atang khanin a zum thei ta lo a, zun zun chhuak si zum thei lo khanin a na ta em em mai a, a serh leh enge a kap bawr vel kha tichuanin. Kan hmang ang em em a, a seipui lung te khan thut a, ih enge zun tamna te kha kan han pe a, tichuan a la zum thei tha chuang lo avangin Ebenezer ah kan tlan a, chuan Ebenezer ah khan kan in entir a, tah chuan MRI te kha min tihsak a damdawi te nen chuan tikhan damdawi an chawh te chu min a zum a zum thei ta amaherawhchu A zum fulfill thei lo a ni. Tah chuan Ebenezer doctor te khanin min zai ngam lo avang khanin Shillong lamah Golden Card te kan nei ve tho a, zuk kal ve mai ang kan ti a. Mahse kan nau helaia kan te fanu la remin civil civil ah khianin doctor Siamtea thiam deuh mai a one pile leh hetiang ang lampang zai dam zai dam hnem tawh lutuk chu chu han han pan deuh lang ih ka ti em mai kal hmain a ti a tah chuanin ni e han kal chhin ang phai lama tih ai tih tih inzai te lo ngai takin phai lama inzai ai chuan helaia inzai thei chuan a tha zawk alawm kan ti a. Tichuanin civil ah chuan kan han entir chhunzawm ta. Chutah chuanin civil ah khanin Doctor Siamte, Doctor Siamte khan ih a fistula hi track thumin a awm a, chu chu kan zai anga kan zai dawn kan zai thei dawn a, a dulah hianin a ek a ek bawm kan kan ver anga nak ah hian chu chu a nak a Kan vir rual khanin kan en chiang dawn e a ti ta. Chuan hetah civil ah chuanin August ni ni 20 2024 khanin kan in admit ta. Chuan ni 13 ah khanin colostomy kha kan ti ta. Tah chuan colostomy tih pah khan hei colostomy tih chuanin a chawp zawngin lo ngai lo la mawng hua atanga tia hetia an drip pawh chho kha hetia sir lama pawh chho kha a ngai zia. Kha vang khanin a pile zawng zawng kha Doctor khan a hmu vek a, tah chuanin a bawk a tui tiat vel a awm a, chu chu biopsy ka thawn nghal e a ti a, tah chuanin biopsy chu thawn a tikhan ngaihṭha deuh khan kan nghak ve mai ta, a ek enge hetah a ek a ek paina bawm te chu keimahni zawk zawk chuan kan lawm a, enge a thlak dan kha kan zir kan zir nasa khawp mai a, tiang chuanin ih. Cancer nih result kan lam ni chuan ni chu August ni 28 ah 2024 ah khan kan kan lam ni kha ni ta doctor kan han hmu a kan doctor in fistula lampang kha min ngaihtuah sak tawh lo in cancer hospital lamah min refer ta tah chuan cancer hospital lamah chuan September ah September ni 20 ah kan lut ta. Tah chuan kan kar khat vel kha kan awm reng rawn a, amaherawh chu enge chemo te kha khai thei lo ta char char si a, kha vang khanin doctor khan chemo leh radiation pawh tih ngai ang zai zai hmaiin a ti a, tah chuan a kan khai thei lo char char avang khan kan pa khanin phai lamah te kan tum mai ang a a tia. Tah chuanin phai lamah khan kan han kal kha a ni a, chutah chuanin health insurance te kha kan la ve a, ka mi hmang hmang tuma kal chhuk thla kha kan ni a, hmang thei lo chuan enge kan buai lo ve tur a ni a, mahse kan health insurance lak kha kan lo la tlai deuh hlek a, dam that lai lak chi ni vang khanin kan lo la tlai deuh hlek avang khan kan hmang thei ta lo a, nuam em em in kan awm phah ta. Amaherawh chu chutah chuan ka sawi duh chu Lalman i a hausak reng rual loh leh a mi chhungte min ngaihtuah enge thian tha thiante chhungte min ngaihsak reng reng lo a kan lo ngaih Lai khan chhung tam tak, thian tam tak kha min lo pe a, Zoram khawvel leh enge Zoram pawn ah te pawh tiang khanin kan tan an rawn ruang chhuak a, kan tan Lalpan a rawn min rawn be a ni. Chutah chuan kan lo hmai kan lawm em em mai a, hemi ringawt avang pawh hianin Lalpa hi enge phatsan thei kan ni lo a, kan pa phei chu enge A lawm lutuk khi sawi ngaihna hre loin hre thiam mai ang, a sawi thiam lo kha lai kha chu. Chuan ih Apollo ah chuanin kar khat chhung kha eng lo ka sawi detail deuh hlek a min lo lo min lo hre thiam dawn nia. Kar khat chhung kha ih hian cabin ang kha private ah khan kan han awm ve reng rawn a, health insurance kan hman thei lo tak avang khanin Kan chhuak thei ta bawk si lo a, tah chuan General ah min sawn mai rawh kan ti a, General ah khan kan awm ta, thla hnih lai kha kan zuk awm a, radiation hi vawi 30 a ti a, chemo vawi hnih a khai hman a, tichuan Aizawl ah vawi thum khai chhunzawm tur an ti a, a ti a kan doctor in, chuan vawi thum in khai zuah a kar lihna ah in rawn kal leh ang min ti a, pet scan te ti leh tur khan, mahse vawi khat kan han khai kha. A chau ta riau mai a, tah chuanin ka ka khai chhunzawm duh tawh lo e, ih ka chau em mai, Lalpan min ti dam mai ang a a ti ta. chuanin kan khai chhunzawm ta lo a, doctor leh nurse te kan va rawn a, doctor leh nurse te chuan i inpa enge thu thu kha dah pawimawh ber lo kha min rawn ti a, tah chuanin kan khai chhunzawm ta lo a, tichuanin inah kan enkawl ngar ngar ta, January ni kua ah kan rawn haw a, chuta tang chuanin kan enkawl ngar ngar a, March ni 15 ah Ebenezer ah khan khami ni khan a chauh em avangin ka a chau pawh ni lo hei na kha tam lutuk a ka ka ngaihtuah na khan a tlin tawh lo a ni a na a na tam lutuk a morphine kha a ei nasa tawh bawk si a bak kha thiam e thiam kha ka nei bawk si lo a chuvang chuan doctor te hnenah kal doctor te enkawl turin lut mai ila ka ti a. A chhan chu hospital hi a hne tawh lutuk a, ih enge awm awm kha peih tawh loh vang khan inah awm tawp a, kan relative ang khan awm tawp kha kan ni a, tichuanin ih Ebenezer ah chuanin u lut tur chuan kan inthlem kan inthlem thu thei ta, kei in ka thiam tawh si lo a, doctor leh nurse te in an enkawl chiang a, khitah chuan thil thianghlim vek te an hmang ang a. I tha sawt sawt mai tih khanin kan inthlem thu a, mahse Ebenezer ah chuan in emergency deuh khan kan lut a, kar hnih aw kar khat kar hnih aw kar hnih kan awm hman a, chumi hnuah a senso te an lo tam em avangin i Ebenezer ah khan i enge doctor leh nurse ten theih ka tawp min chhuahpui a, amah chauhin Enge a dang khanin a hneh em em tawh a, chuvang chuan chau em em a kal thei khawp phian ang khanin a awm tawh a ni. Amaherawh chu Pathianin kal a la rem ti lo a tikhan ih lo lamah civil lamah khanin ih kan han in sawn chho ta cabin te pawh minister ih Thanzawl kan han buat ve rawi a, ani in Min lo khawngaihin doctor te min lo phone sak doctor te chuanin min ka zuk ka han phone zanah chuanin doctor te chuan min rawn phone let hman a in lut duh nghal e tiin tikhan min hmuhsak em em mai a tichuan cabin ah te chuan awlsam takin kan han lut ve ta chutah chuan kan han van nei leh em em a kan pa van neih zia hi chutia health health care kha a lo a lo chhuak chiah lo April ni khat atanga Hman tan tur khan March ni 31 ah civil ah kan lut a, April ni khat ah khan tikhan an hmang tan ve leh nghal thei a ta health health care aw health care kha tah chuan cabin te kha a huam tel vek ta tikhan kan lawm em em mai a. Amah hi hma sawn em em lo va tikhan kan awm ta char char ta. Chu ni March 31 ah kan lut a, chuan nimin kha ni 28 a ni, ni 28 a nia tah nimin khan aw Ngawrh kan sawi leh lawk a, kar hmasa Wednesday khanin i lo kal teh a tia, a tawng hi fiah tawh lo lutuk a hriat hre chiang tur chuan beng nge beng hi zun tawh ngawrh ngawrh a, chutah pawh kan hre chiang thei lo, midang phei chuan an hre thei lo a, keimah chiah in a hre thei a, tah chuanin lo kal teh min ti a, eng nge ni ka ti a, ka hmangaih che lo ti ringawt a, chuan keimah ka hmangaih che ti a. Buiti lo enkawl ang che a ti a, ka enkawl reng alawm a ti nge chutiang te in sawi ka ti a, ka kal tawh dawn a, mau tha aw ka min ti nih chu kar hmasa Wednesday khan min thlah enge min thlah daih tawh chiang kuang deuh na tawng a nih chu tah chuanin Kei chuan ka phal lo, ka phal lo a theih loh ka ti a, a tawng pawh ka eng nge ngai pawimawh lo ang khan ka awm lui tlat a, thil dang ka ti leh daih a, tichuanin ih niminah khan nimin nimin piah zanah khanin ih dar khat velah khanin min hmu tawh hmu tawh ila morphine hi a chan ve hi ka pe cheng a, chuan i hmu thei mai ang ka tia chhunah khan a hmu theih miah lo vang khan morphine chu a chan ve chu ka pe a awle nia. A mu ve ta a, a mut khanin i mut i rawn harh chuanin i i khum sir kha ti hian tlem i rawn leng mai dawn nia ka tia, aw le a tia chuan i kan mu ta a. zingah khan ka tho hma a kei amah kha ka melh ka melh thin a, a rawn harh dawn amaw ka tih khan a harh thei a harh miah lo a, chuan dar sawm vel a lo ring chuan ti hian a enge a mit a mit var hi rawn a rawn ti lang thin a ni tah khan i van chau em em ve na ti nge le ka ti a, khan ngaihṭhat lohna pawh ka nei lo a ih. A hmain a hma pawh hi deuh leh ni leng lengin a meng a, a rawn harh vel leh hianin ei tur te hi kan lo pe thin a, tah chuan a enge a harh thei si lo ni min min ni leng khanin a mu ta char char ta, tlai lamah khan thil engmah lei bawk si lo ka mang ang kha dar li velah khan kan kan awm a pui nen kan awm a, ih nurse te ko mai ang kan ti a, nurse te chu kan kan ko ta nurse. Tikhan a hma pawn an rawn monitor tho anih chu, mahse hetiang a tinge enge a harh theih loh em em intizia nge tih khanin kan ko a, tah chuan nurse te chuan an han en tha leh kha a BP kha lo in drop nasa lutuk a tah khan ama kut zingah zingah pawh khan a ni tho a kut kha Amahin a ti hian a let thin ta a ni nangah chuan mahse nimin zing kha chuan engmah kha ti peih lo ti hian a sawi vek a dut dan ang ang kha ti khan a awm a ni chu. Chuanin tikhanin nurse te pawh kha an an panic ve deuh a an hmuh ve deuh a nih chu. Chuan khan doctor te pawh kha zanah khan an an ko ta a. Chuanin zing lampang dar thum vel khan aw tlaiah hianin ih mihlim pakhat hianin min rawn call a ni. Tunah khan ka tawngtai dawn a, ka tawngtai dawn ka thin thin chiah in rawn lang a, a ti a, kei pawh khan mak ka ti nih chu in rawn lang a, chuvang chuan in pa kha a beng bulah ih beng bulah khan ih thlamuang takin chawl tawh rawh, kei chu Lalpan min rawn pui ti dang. Thlamuang takin a chawl mai ang a, a ngaihthlak lutuk a tih khan min rawn hrilh a ni. Chutah pawh chuan ka la ti duh lo tih chu ka la ti duh chuang lo a, ka la ka la inring lo ka tia. Chuan ih enge zing dang dar thum vel kha a lo ni ta, tah khanin eh a awm a awm dan hi mum a awm tawh si lo min nghak a niang ka ti ve ta mi upa ho in an lo sawi ang kha ka hre ve a tah chuan ih a beng bulah khan a pa ih thlamuang takin chawl rawh puite nen chuan Lalpa min awm pui nia min ngaihtuah suh ka va ti ta chuanin hei amah khan thil a hre vek tho a beng khan mahse a min thaming thei lo a che thei lo. Chuan tah chuan a hnu lawk minute 70 ah khanin ih a thawk kha a rawn kalh chho ta. Tah chuanin ih enge engmah thih sual vel awm lo kha thlangma nuam deuh khanin a kal a, ka lawm ka lawm em em a. Ih vawinia hianin Kan pa enge a kal dan hi ka lawm a nih chu Lalpa a lawmna a nei Lalpa a ropui ka ti a chu chu thiam lo takin kan sawi a tichuanin thil pakhat leh chu kan hei ka fak lo theih lo leh a tel lo a ka awm theih loh chu Pathian tih loh ah chuanin Umanpui kan ka pa te unau zing upa ber fanu Chumi chuanin Kolkata ah pawh ni sengin ka kan fanu a rawn hruai thla a, engkim min tihsak a, insuk pawh phal lo a, kawngkawi pawh phal lo a, in pa in pa enkawl rawh nang chuan a tia tikhanin min awm tir a, tichuan civil ah ni sengin tikhan min rawn awmpui leh char char a, damdawi lakna kan floor awmna a sang si. Kei kal dawn ta ila ka chau nasa tawh dawn lutuk a, mahse Mapui engkim min tihsak a, tawp thleng min enge a tawp min kharpui a ni. Chungah hian lawmthu kan sawi ve hrim hrim a, tin vawinia Zoram mipui ten kan min hmangaih a, kan tan kan pa tan kan tan min tawngtai sakna nasat Zia ka hria a, kan hria a, kan lawm em em e vawinia hianin a hmain lawmthu sawi hi kan tum thin a, enge live IG live ang te mahse a rem lo zel a tih chu, mahse vawinia hianin ti hianin keimahin ka sawi ngai ta a. Min hmangaihna avangin lawmthu ka sawi a. Ka lawmthu sawi na tawk te hi min lo pawm sak theuh tur chu in. bawk a. Tichuanin min tawngtai chhunzawm zel tur pawhin Puinia ka sawm bawk che u ni e. Chu zawng zawng chu ka sawi theih tawk ni se ka lo en.